Vawiin hi ka tlan loh ni a ni a amaherawh chu traffic hian min lo man em lo ang chu maw. Vawiin hi ni 21 May thla 2026 a ni a tunah hian dar khat leh a chanve minute riat in a pel a vawiin ah hian ramhun south Aizawl atangin tuidamah kan naute inneihna hun hmang turin kan kal dawn a ni Sairang rail station Sairang rail station pawh lun ta viau a ni. Kal zel phawt ang. Kan hriat angin hun rei vak loh ah khan Pu Modi-a'n online hmangin Sairang rail station chu hman theih turin a hawng a. Mizoram mipui tan chuan mel lung pawimawh tak a ni awm e. Sairangah rel a rawn lut a chu chuan ken tel tam tak a nei a ni a tha zawng in thil ken tel tam tak a nei a tin a tha lo zawng a han puh thei tur te pawh ah sawi tur tam tak a awm thei a mi tam takin hnam dangin a min chim ralna tur ah kawngka nia te pawh an ngai a an huphawrh a an do te pawh ni khan a lang a. Amaherawhchu hmasawnna hi kan nei zel ang a, chu hmasawnna mil chuan kal kan zir ve zel te pawh ngai a ni. Hmasawnna zira ke kan pen thiam loh chuan ah kan pian tho a dik lo te pawh kan ti thei ang. Chuvang chuan hmasawnna dang te pawh ah rel hian. Mizoram hmun a pilril zawk laili zawk te pawh la rawn hawlh thleng zel tur ang ngai ta ila chutiang te pawh chuan hmalakna te pawh ah sawi rik te pawh kha awmin kan hria a ah chung hun te pawh chu a tak ram a thlen hun a lo la thleng ang a keini rual chuan kan hmu pha tawh lo te pawh a ni maithei a chuta khan sawi duh tak pakhat chu hetia rel a rawn luh takah hian mi hausa ho hian helai sihhmui leh sairang chheh vel hi ahh rel a lo lut dawn station a awm dawn tih an hriat atang khan an bawh viau ni te pawhin a lang a huanlo ram te pawh ahh a man a sang viau niin a lang a ni a tha lam ah te pawh ngaihthei a awm e heng lai hian nakinah chuan vai dawr lian tak tak la ther fur te pawhin a rinawm a. Kudam lian tak tak te pawh ahh la awm nuk turah a ngaih theih a ni. Tichuan rel a rawn luh takah chuan hnam dang foreign thleng te pawhin kan Indian unau te ahh rel rawn luh tak avang hian khualzin Mizoramah an thahnem ta em em mai a a hma zawng aiin chutah chuan. Khual zin phurtu passenger phur ah hian boruak han hriat tur hi an awm leh deuh vak thin a ah hamthatna te pawh a tam deuh te pawh a ni maithei a hetah hian sairang lam a kan taxi driver te biakin passenger inchuh boruak hi ah thawm mawi lo hi a awm leh zauh zauh thin a. Helaiah hian kan kal dan hi kan in enfiah tlan deuh te chu a tha te pawhin a rinawm a sairang chauh an ni lova kan hriat angin lengpuiah thlawhna a tum a chutah chuan passenger te lengpui taxi driver ho in. Association ang te in ding in ah an huam hauh em em bawk a ah an chanvo an right a ni em phei chu kan hre ve lo a ah khatia lo hui vek mai a kha an tih tur a ni reng em tih kha ah keini chuan kan sawi theih a awm lo a kan sawi phak a ni lo a kan hriat zawng pawh a ni lo a amaherawhchu ah khatiang ang passenger midangin an zuk rawp a an han phurh haw leh tur ang chi khatiang remchang te pawh kha han in bak kaih deuh lek lek kut inthlak duh hial anga han patling thinrim thawm riva hriat tur hi a awm leh zauh zauh thin a changkanna in min rawn chim a chulaiah chuan kan ram hruaitute rel fel loh nge ni a keimahni huam hauh lutuk na avang nge ni a boruak duhawm lo mawi lo thang mawi lo thleng zauh zauh a passenger in chu a mizo leh mizo hnam dang hma hmai sen han hmuh mai te pawh an lo awm fo ni awmin a lang a chulai chu kan ram hmel ti bal thei tu ang te pawh niin a lang a helai chungchang vel hi chu a thuneitu lam atang pawha chin fel thei anih chuan chin fel tha khawp mai a tin ah sairang te lengpui lam a passenger phur motor ah khalh tu te pawh in a helai chungchang hi chu rilru zau deuh zawk kan put te hi a tul em aw tih te hi a ngaihtuah theih viau a ni chulai te chu mi tam tak rilrua awm kan vei te pawh a ni tlangin kan hria social media te han en ila hetiang lam post ah hi chuanin comment hi a lun thla viau zel a lengpui lam leh sairang lam demna aw kha te pawh a tam viau thin a ni chulai chu tu thiam loh ber nge ni kan hre lova keini chuan amaherawh chu remruatna fel fai zawk huang zau zawk deuh te pawh ruahmanna thuneitute lemina an siam theih chu a duhawm khawpin kan hre ve mai mai a ni helai lei tha zet mai kan han nei ta te pawh hi a lawmawm hle mai a heti lai kawng chho diak a diak loh leh a khuh em em tlan a ngaih chhung kha a rei em mai a tunah chuan helaiah lei tha tak awmin kawng pawh tha zawk siam a ni a heng te pawh hi hmasawnna duhawm tak niin a lang a ni kan ramah hian development project lian tak tak rawn khawih tu te hi tlangpuiin ahh state dang atanga contractor lian farm lian kan tih ang te an ni zel a tlangpuiin an hna hi a chak deuh bik nge ni ang aw tih tur hi a ni a kan mizo contractor tena an beidawnpui an pam tul hlam zuih ta project lian tak tak nghahhlelh awm tak tak thin hlam zuih ta kha sawi tur a tam viau mai a tunlaiah chuan tlem chuan kan zia chho tan deuh ni te pawhin a lang a amaherawhchu chu hnam dang ho hi hetiang kawngah hianin a kristian lo zawk ring lo mi zawk hi a rinawm zawkah hian an tang tlat ni hian a lang a ringtute hian ring lo mite hi kan entawn lehling a ngai viau a ni. Vawiinah hian ni danga ka bike khalh a ka. la neih ngai loh tam tak thil thar ka nei a, heng ka thil thar neih chhan hi kum eng emaw zat liam ta atanga rilrua ruahmanna ah ka lo neih leh ka lo dream ve thin Ladakh Aizawl atang nge bike a ride rilruah ka neih ve a, chumi atan chuan hun eng emaw chen atang khan ah ruahmanna te kan siam ve a ah a material collect lamah bul tan a ngai lo thei lo va rider ka ni hran lo va neih sa engmah ka nei lo a classic 350 kha kum sawm bawr vel kha hma hian hemi Himalayan 450 kawl hma hian ka lo kawl ve tawh a. Himalayan kan neih takah khan Ladakh ride kha ka rilru a rawn lian thar zual a, he ka Himalayan bike a hlui hma ngei hian a fit that lai ngei hian Ladakh ah khawnge i ride pui teh ang tih rilru pawhin ah kum hnih kal ta vel atang khan inbuatsaihna ka kalpui chho ta. Kum khat kal ta ni mah zawk ang chu. Ahh Himalayan bike ka neih hma hian ka classic kha ka zuar a, ka zawrhna chhan chu Himalayan bike lei a Ladakh ride kha nih vangin Himalayan ka neih hma hret atang hian ka inbuatsaih tan tih te pawhin sawi ila a dik awm e. Chutiang chuan nikum hmasa atang khan Himalayan bike ka neih hma kum a niang chu. Chuta rang chuan ka inbuatsaih tan a, hmasa berin Ladakh chu kan hria a, thlaler ram mawi tak tak vawt bawk si thlaler ram vawt vawr mai vur ram ah thlasik lai phei chuan vur in a khuh chuk mai kum tluan pawh ruah sur ve mang lo te kha a lo ni a tichuan ka han inbuatsaih chho ta a thlalakna kha ka mamawh hmasa ber kha niin ka hria chuvang chuan GoPro ka mamawh tih kha ka rilru a lo lian hmasa ber a GoPro chu kan enkual vel a rinai na lamah a lo to phian mai a. Han neih tak vek vek ah chuan ahh outdated deuh han neih lei ve kha khung lai chen chen kal tura inruang hman ve si tan kha chuan kan duh khawp tawk lo vang tih kha rilru in a hlau thawng a tichuan tha ve pangai tak tunlaia pangai ve pawl tak kha rilru khan a tin zawn a. Tichuan ka melh ka melh a second hand te pawh kha kan melh a ahh rin aiin second hand pawh kha la to far zel mai a tin a model hlui lam te lo ni tlangpui thin bawk a tichuan kan nu in check up hruaiin Kolkata ah kan kal dawn hnai tih ah khan Facebook a market place ah hian ka zawng ta. A location kha a thlan theih a ahh facebook market place ah khan filter theih a nih chu tichuan kolkata area kha ka zawng pawp mai a tichuan ka hmu nual a a man tlawm deuh te la to ve pangai deuh te. Pakhat kha hual kha ka nei ta a GoPro Hero 13 kha sil pack a intia amaherawh chu combo a ni lo thung a a camera ngau ngau leh a battery pakhat tawp memory card pawh chhawm lo a engah mah chhawm lo kha a ni a amaherawh chu a man ngaihtuah khan tlawm ve deuh te khan kan hria a thar man ngaihtuahin tichuan Kolkata kan thlen thlak hnu chuan kan contact zui ta Mizoram house ah ah min rawn deliver ta tichuan GoPro 13 chu second hand la thar tha si kan nei ta phawt mai a. Rider ka lo ni em em lutuk lo nen ah hmanna tur kha vang ang reng a. Action camera ni angin still camera anga han hman dawn khanin lak tlak teh chiam si lo va. Tichuan GoPro kan lei a a behbawm hemi ah mic adapter te kha kan lei a rinaiin a to viau zel mai a. Media mod te phei kha chu ka lei ngam lo va a cover hi ahh a man a tlawm deuh a tichuan mic adapter nen ka lei a a mic a hi a man tlawm chi kha ka lei bawk a ka hmang ta. Tichuan a thlalakna lam chu ka nei ve ta sawi sawi e ka ti thei ta tichuan a dress lam kha pawimawh leh khan kan hria a dress lam kan hawi leh a ahh riding gear kha kan en kual a. Rhinox hi a mawi ka ti a Rhinox ka nih ve kher kha kan rilru kha a na zawng kha kan duh lo ve khang lang leh nghal a chhan chu riding ahh riding jacket kha ka rilru danah Ladakh a nih miau avangin a ram ahh Aizawl atanga Ladakh ride thleng tur chuan fur ah te ka tlan thlang a chuan then laiah chuan Bihar velah te phei chuan lum over u chuak tawng thla leh dawn bawk ta sik leh sai inang lo tak tak ka pal thlak dawn avangin tin ka tum hmun kha ram vawt a lo ni leh bawk si a chuvang chuan a man to ve deuh a nih loh chuan awmzia awm vak dawnin a lang lo va tichuan riding jacket a chu ahh Rhinox all season a hak theih chi kha kan melh leh deuh ta tau tau a tichuan ahh OLX an tih second hand an zawrhna website a portal a kha OLX mobile apps te pawh a awm a online ah desktop atang pawhin an website portal pangngai te pawh kha a awm bawk a OLX ah khan kan zawng ta a lo awm ve deuh nual a tichuan ka lo mitthla ve rauh rauh Rhinox jacket kha vaipa Guwahati lam mi hian a lo nei hlauh mai a a thar singkhat sang hnih leh tih bawr vel man a kha a hming hi ka hre ta lo Rhinox steel evo tih vel nge mawni aw ka chiang ta lo a lo nei hlauh mai a kan zuk contact a ahh ani chuan. Min rawn thawn ta a sumo ah a rawn thawn a tichuan kan en a ka duh ai kha chuan a te deuh hlek amaherawh chu riding jacket hi loose nek hnuk a hak chi kha ni hran lovin kan hria a chuvang chuan ahh sual tampui lovin kan hria a. Kan ha chin a hei ai hian number khat te chuan han lian sela chu duhthusam deuh dawn ni hi a tih tur kha chu niin kan hria amaherawh chu ahh second hand zawn kha chuan size duh ang a jacket kan duh ang ni bawk si ni kawp tur kha chu hmuh tur a vang ve ang reng a a lo awm chhun a tel ah a lo to ve deuh bawk sia. A sum in rem renchem zawnga kan inbuatsaih loh chuan kan zinna tur senso zawng zawng kha A behbawmah kan inhmang zo vang a, a gear nei ṭun siin kan kal leh thei reuh si lo ang a tih te kha a hlauhawm ve a. Chuvang chuan a zinna atana senso tam tak ngai rilru hre ran chunga inbuatsaihna kha kalpui kha ngai a. Tichuan jacket chu sumo rawn thawn a kan lama kan ha chhin a, ka rin ai khan lo la thar tha leh nghal a. Ka lawm khawp mai a. Tichuan riding pants a kekawr hi chu kan nu hian China mi bungrua chah ve thin avang khan a hmain ka lo chah tawh a jeans ang chi kha a nia amaherawhchu hla tak tak ride kha ka rilru a la awm hma thil kha a nia classic 350 ka kawl lai chuvang chuan a safety armour ho kha ngai lo ka ti a safety armour tel lovin ah jeans riding pants a kha ka chah a amaherawhchu thui tak han tlan tur kha chuan safety kha rilru ah a lian lo thei lo va chumi nih avang chuan riding pants a chu leina tur bawk chu ka zawng leh a OLX ah te chuan kan en a ka duh ang ka hmu lo va Instagram ah hian rider gear zawrhna hi a awm ve nual a ahh ka enna ka leina ber hi rider gears tih ni ta maiin ka hria ahh chuta mi chu kan en kual ta a ahh motor cross hemi off road tlan ho leh racer ho sut a kha an ngah hlur mai a touring lam hla tak tak han zinna atana hak tur ang chi lam kha an nei tha tawk lo deuh a ka duh angin. Phone call lo kal a ngaichang leh lawk teh ang tih tawp leh lawk ang. Ropui chhiap ah thingpui te kan in chawl a ka sawi lai kha han sawi zawm leh ta ila khatia Ladakh zin tura ngain ruahman chho ah khan GoPro leh riding jacket leh riding pants a kha sawi tawhin kan hria riding pants a hi ahh Instagram ah riders gear tih ni tain ka hria chuta mi chu ka chah a tichuan riding jacket hi Guwahati ami vai rider ta vawi hnih khat deuh tak tak chauh ka la hmang nge a tia ahh a jacket lo thlen ah a hmel hmang te kan en hian ahh a dawt loh hmelin kan hre bawk a chutiang chuan ahh mamawh ho kha kan dap khawm tan ta tin Ladakh kal tur chuan saddle bag a nih loh pawhin paneer paneer box top box tih te ka mamawh in ka hria chuvang chuan ahh paneer box hi China mi bawk ka chah leh a chhan chu China ah a tlawm em em a sing khat leh sangriat velin a rawn thleng thei ang em aw top box hi 28 litres a nia heng lai ahh online shopping hrang hrang a en hi chuan tuna ka tang chiah chiah hi amazon ah khan a stay te nen stay kha ka chah tel lo china a stay te nen amazon ah sing thum leh tih sing li kai tep in ka hria chung vel dawr chu ania china ti khan tlawm takin ka chah amaherawhchu chu stay hi a hma saddle bag vuah ka rilruak avangin saddle stay ka lo hmang tawh a ah motor tawk a looks mawi ka tih a bike booking ka tih lai atanga ka lo chah tawh motor tawk an mahni website ami ka chah a saddle stay chumi chu modi ngai ve thung ta. Amaherawhchu cheng tlem tein min modi sak a. Bawngkawna Vishal opposite ah sawn fabrication lam khawih dawr an awm a an dawr hming kan sawi mai thei ta lo a chu mite chu ka va tih tir a cheng tlem te sengin min tih sak a tichuan man to pui lovin paneer box leh ah top box te pawh china mi ka chah a chutiang chuan ka neih theih ta tichuan mamawh zualpui hlawm lian deuh chu ka nei zo ti tih niin ka inhria riding boot te hi awt ve bawk mai ila keini ang rider ni lo tan chuan a bun a khat mai si a chutih rualin neih ve rau rau chuan tihna tha kan lo duh ve zel bawk si a kum khata vawi hnih khat lek bun tura sing chuang man but han lei kha ngai ngam chiah lo va chuvang chuan riding boot ah hi chuan bike khalhpui nana ka lo mithla sa Kolkata a ah Sri Leather ah boot sangkhat leh zahnih man bawr vel ni tain ka hria lum zet mai savun tha zet si chutiang chu ka lei a chu chu ah ka ride na hian ride na han tih ve tham pawh ka nei chuang lo na ka ride ve chhun ah ti teh ang ka bun ve thin a khawlum lai phei chuan ah duain a lum deuh vang hian ka bun tha peih vak lo a office kalna te pawh khua vawh te chuan kan bun lawp lawp a chutiang a han bun kawp lawp lawp tur atana ka rilruk chu a ni pakhat ve bawk a ni tichuan helmet te pawh hi amazon ah kan en a ahh gopro te neih takah chuan gopro kha chin mount hi a view mawi ber a ka hriat avangin chin mount vuah ve thei tur khan a half face ngawt lo deuh kha ka mamawhin ka hria tichuan ahh rit luau tur lo si deuh a kha ka zawng kual a tichuan tuna thlalak a kan hmuh ang hi chah ve leh ta a gopro mount te ka chah a tichuan Ladakh hmun a vawt si a thawmhnaw lum lampang kha pawimawh viau in ka hria a chuvang chuan China atang bawkin thawmhnaw lum eng eng emawni kha ah Christmas a zo a January thla zo dawn ta maw tih thawmhnaw lum chah tur kha ka dap kual a chutiang chuan thei ang tawk tawkin ka inbuatsaih a tun hi May ni 21 a ni a rilruina ruahman dan chuan August chawlhkar hnihna ah hian Aizawl atanga chhuakin chutiang chuan rilru tun dinhmunah chuan a siam mek a mahni ride hi a tir taka ka tum a ni a amaherawh chu chhungten min ngaihtuah deuh avangin thurawlpui tur tur tal nei rawh an ti a ka han dap deuh thin a an vang phian mai a ah Ladakh ride tur chuan phur thut a han tih mai theih a ni lo a inbuatsaih ve fe a ngai a chumi ni vang chuan ah han thurawlpui tur pawh kha han hmuh tur mai kha ka hre lawk lo va mahni a kal kha ka tum ngar ngar a tichuan vannei siamin serchhip lam ka hmingpui fel a tho hian ka thianpa in a tum tak tak lo deuhin ka hria a tiin ride kha an lo dream ve a marawh chu thianpa kha tum tak tak lovin a hria a chuvang chuan kei kha mi rawn thu rualpui ah tur khan mi rawn be ta ka inbe ta a kan pahniha ride dun tur chuan tun dinhmunah hian ah ruahmanna kan han nei ve mek a ni a a hlawhtlinna erawh chu Pathian kutah a awm a kan remruatna ah Pathianin min telpui ang a a hlawhtlinna min hmuh tir ngei ang tih beisei chungin August thla chu rin a ni kan nghak. tawp mai a ni. Ladakh ride hi ka hmel hriat tanna hi a la rei lo khawp a, Hnahthial ami Royal Enfield Zawlbuk a kan member pui Pu Puitea Hnahthial paro thap zet mai kha a thianpa M_S-a nen M_S-a hi sih phir niin kan hria a ah M_S-a nen khan Royal Enfield ride gear upa tawh lampang khan inphurin ah Hnahthial atangin Khardungla thleng an zuk kal a L_P_S special report Pu Vana pawhin a kawm nghe nghe a an ro thap dun khawp mai a inphur chungin ah midang zin ka hmuh thin hi a inphur bawr thei em em a an ni pahnih kha mi pahnih an ni chung khan ka rin ai tak chuan a inphur bawr lo va tichuan an ni kha ah social media te tun anga a chak hma kha a ni a tin GoPro tih vel te kha an la hmelhriat lo nge a ni ah phone camera clip tawi te te fiah vak loh an neih bak kha chu video tha chhawp chhuah tur khan nei lo va ui awm khawp mai a tun ang hun action camera a tha tak tak awm tawh hnu te hi chu ni se video hmuhnawm leh mit ti tlai tak tak hmuh tur tam khawp in a rinawm a an ni pahnih khan vanduaia kawng lakah ahh accident te pawh an tawk a tin mi su anga chhuah a police ah buaina deuh han tawh te pawh kha an nei a khatiang khan harsatna an tawk hnem khawp mai a tin Ladakh thlen dawnah Ladakh chhung chu a ni tawh maithei e a khawi lai khua ber nge ka hre ta lo va ah chutah chuan M_S a zawk kha dam lo va Pu Puitea khan ah an thil tum ti hlawhtling lo a han haw leh mai kha a hreh si avangin Pu Puitea khan amahin Khardungla khatih hun laia khawvela motorable road sang ber highest motorable road kha a han kal tluan tling ta hram kha a ni a ah tichuan M_S an hotel ti mai ang dhaba kawng sir thingpui dawr han riah nawk nawk theih na ang chiah khan a lo nghak a chutiang chuan an harsatna tam tak kal thlangin an lo han sual chhuak tawh a tichuan 2021 lockdown lai khanin ka hria a counting miles a youtube ah khan counting miles tiin a indah a ahh Tripura lam mi niin ka hria a la tleirawl te tlangval rawl thar classic 350 hmang khan Kolkata atangin Khardungla niin ka hria kha kha a han solo ride tawh bawk a chu a solo ride phei chu ka en uluk khawp mai a ah a video thlalak hrim hrim kha a hmuhnawm tel a ah editing a pui tham a drone te pawh kha keng a a scene tin mai kha a cinema ruih mai a chupa solo ride video ka en a kar khatah vawi khat vel nge aw kar tawp lamah hian a rawn ti chhuak thin a skip awm miah loin ka en chhuak dap a a hnuah pawh en nawn leh te pawh ka nei nghe nghe a ni tun hnu thleng pawh tun hnu thleng pawh hian han en nawn leh zauh zauh hi ka la nei thin a amaherawhchu khang hun lai khan han tin zawn enah pawh hian ka en lo hrim hrim a ka ti ve thei turah ka ngai lo ni ka ngam lo lam ni lovin sum leh paiah te bike condition ah te sawi tawh angin classic 350 kha ka kawl a ah khatih hun lai khan kum sarih emaw bawr vel ah zet kha a ni tawh ve si a Ladakh thleng a han ride pui tur atan kha chuan ah upa tawh riau khan ka hria a. Chuvang chuan han tin zawn enah khan ka en lem lo a ni. Tichuan chumi hnuah hun a lo kal a, Mizo tlangval MS a tuikhuah tlang MS Ralte a nih khan solo ride bawkin ahh tuikhuah tlang chu umling la a ride ve leh ta a. Ani pawh khan video kha vawikhat a rawn chhawp chhuak ngeng lovin a tah tawl te te in a rawn ti chhuak bek bek a ani video pawh hi ka en uluk khawp mai a ahh titi a thiam bawk a sawi tur a hria a tin a aw hrim hrim pawh ngaihthlak a hahdam a ah tang ulh chung keini anga sawi bauh bauh dang awk ngaihtuah leh vung vung ang chi kha a awm ve lem lo va easy deuh khan a titi a tikhan ngaihthlak nawm deuh khanin ahh bike tlan pah khan eng eng emaw tikha sawi thin a titi a sep thiam viau mai a tichuan ani pawh kha harsatna kha an tawk ve leh a ahh umding la a kal hnuah a let leh lamah off road ah thlaler hmunah a tlan a tlanna lamah min hrilh a tah khan a bike kha a chhia a nung thei lo va thlaler awih tlan deuh ah khan a ni a mahni chauh chuan tih ngaihna awm hlawl lo nawr chhuah ngaihna awm lo a rit ve bawk si a amaherawhchu chu van nei siamin one assamese guy a te thian ho assam rider ho a group a tlan ho khan an hmu fuh hlauh mai a kha a chhiatna hmunah khan tichuan ahh an pui ta a an nawr chhuah sak a tin motor in an hnuk a ahh khaw remchang hnai vai hmasa ber thleng khanin an buaipui a anni chu la kal leh zel tur te a ni a ahh han inngah khawtlai reng kha thil theih a ni bik lo a tichuan ahh M_S a bike a kha truck ah load in ani chuan ah hmunpui lam zawk siam thei tur te awmna lamah panin an inthen leh ta kha a ni a chutiang chuan buaipuitu remchang tak ah Pathianin a pe a a ride video kha kan en chuan Pathian hming te kha a lam zing khawp mai a ah Pathian nen an ride tak tak ni te pawhin a hriat a ni khatiang khan harsatna tam tak karah Huaimesa pawhin Umling la khawvel motorable road sang ber kha a zuk chhir chhuak leh vek a ni ani pawh kha a video kha ka en uluk khawp mai a ang a tichuan M_S a te ride hnuah hun an kal chho leh a. Hillman a te Pu Remthanga te Saron veng an ni thian pali kha ahh an ride video kha hmuh tur an awm leh a Pu Hillman a phei chu ngaihsan awm ka ti em em chhan chu Yamaha bike 150 ni tain kan hria a eng bike nge sawi mai thei ta lo va kum sawm vel zet a upa tawh ni bawk si ah R E bike pawh ni lo khanin umling lah kha a zuk leh lan ve thap mai a harsatna lian tham em em a tawh hriat tur la awm lo zui bawk a chutiang te chu ah Ladakh ride tura a tah tawl te te min inspire tu tiin a sawi theih awm e ah Pu M_S a te video a ka tih ah Pu Hillman a te video pawh hi ka en uluk em em a Pu Hillman a ah a tawng duh a tawngkam a thiam a ah M_S a te ang bawkin aw ka nem takin ngaihthlak hreawm lo takin titi tur hre takin tikhan kawng tluanin ah titi an sep thei a an video kha en a man hla ka ti hle a a hmuhnawm piah lamah Ladakh lam hawi ve tur hian ah chi min tuh ka thinlungah chi an tuh ah a ni ber awm e tichuan Ladakh ride tura rilru kan siam tak tak. takah hian rilru a lo lang hmasa ber chu a lo kal tawh hnai vai Puimes a te Pu Hillman a te hun remchang hmasa zanah va len chilh ila ah va kawm ila va titi pawh ila zawhna eng eng emaw te pawh ah zawh tur te pawh ka nei nial a ah chutiang chuan remchang ka dap ang ka tia tunah hian a hun tel hla deuh a ah ka la be pawp chiah lo deuh a an contact number erawh chu ah biak mai theih turin ka nei a ah chutiang chuan ka inbuatsaih ve mek a ni. Morning fog on the mountainside A single thump breaks the silent sky From Aizawl streets to the bamboo line I ride alone where the eagles fly Rust on my boots, dust on my soul Wind keeps whispering where I should go No map can hold this wandering heart These winding roads have known me from the start And the clouds come low over Tlangram Hills Like memories I can never kill Every curve sings an old goodbye Still I chase the dawn tonight Oh, my Royal Enfield cries through the rain Echoes in the valleys calling my name Lonely rider on Mizoram skies With thunder in my chest and fire in my eyes No home behind, no promise ahead Only the road and the dreams unsaid While the engine hums like a prayer untold I ride these hills till my heart grows old Ladakh bawk kha han sawi leh ta ila Ladakh zin tum rilruk na awm chuan ahh hmasa berah chuan a zin tawh te video uluk deuhin kan en a tin a dawt leh chuan map print out hard copy a ken tura kha kan dap kual a ah final destination tih nge aw youtube ah pawh an awmin ka hria a website te pawh kha an nei a ah tour guide nge ah khatiang kha team deuh a awm niin ka hria chu mite leh midang ah youtuber ve tho ina an mahni a ah an map download mai thei an dah sa te kha kan print out a ah kan download a nakin a print out a ken mai theih turin chutiang chuan lo inruahman lawk kha a ngai a G_p_s hi kan rin rawl ber chu a ni dawn a amaherawhchu G_p_s hman theih lohna signal awm lohna angah te khan ah khang kha tangkai thin a chuvang chuan inrin lawk a ngai a tin Ladakh chhung hi ah an U_T Union Territory an nia Ladakh ah hian permit ngai te kha a awm ve neuh neuh a kal duhna hmun a zir te tin a inner line permit ang deuh te pawh kha ngei ngei ngai te pawh kha awmin ka hria a amaherawhchu chu online ah Ladakh tourism tih emaw ni khan online a han tih mai thei a ni a ahh a pawisa senso pawh tam lo zahnih leh tih bawr vel nge aw hma khan ka en tawh a amaherawhchu kan zin hun tur ah date fix tak kan la neih loh avangin permit hi chu la la ngam chiah lo va chutiang chuan online in ahh permit kha lo nei lawk thei a tin ni khatah hian. Kal tawh te hi kilometer 300, 400, 500, 600 ni khata han ban ngaih te hi ahh ban ngai thil te hi a lo nia. A hmun a hla tham a ni khatah thui deuh tak tak kha tlan kha a ngai thin a zing ah an chhuak a vartian ah te khawthim lai te tin an tum ram kha zan ah te an va thleng a khatiang khan zing vartian tak meuh meuh atanga zan tir te ahh tlai tiang te kha hmun kha ride nan an hmang a khulum karah khatiang khan ah ni khat thil thu a thui tak zin a duh tawk mai khan ni lo a khatiang reng reng khan thla khat chhung ride ngai tur kha a nia chumi ni vang chuan fitness pawimawh khawp mai ka duh angin fitness lampang hi. Ka buaipui hman lo a that chhiat vang te pawh a ni pakhat a awm hmunah kawng tha ti chak tur hian engtin tin emaw ke tha ti chak tur te hian engtin tin emaw te hi chuan ah kan ti ve nawk nawk a sawt erawh a sawt tih erawh keimah ah chuan ah chiang takin a lang a dul kiar te pawh hi han tih thep hret te pawh hi ka rilru lian ah put lian tak a nia amaherawhchu ei te kha han insum a vawksa te pawh kha a insum a amaherawhchu chak chak na an sang chho deuh a vawksa rawk an lo na chho deuh a ah vawksa kha han lei a a ti ei tha peih loh kha ka lo ni bawk si a vawksa thau nena rilṭam rilṭam dawn chaw han ei kha chuan lo insum leh theih loh hun rei ve deuh lo insum ve deuh tauh tauh kha. Tikhan chawk chhe leh vek mai ni. Khatiang khan mahni in control hi a lo har khawp mai a. Rilṭam deuha chawi te ka duh lova chuvang chuan tlai office ban dawn hnaih lamah te pawh hian ka inhnawh tuar lui thin a tun hma kha chuan chawi a dal ka tia chawhnu dar hnih dar thum hnu lamah hi chuanin a suah chi te mi ti puar thei hi ka ei tha duh ngai tawh lo va amaherawhchu tunah tun hnuai erawh hi chuan khang kha ka ei lui leh ta zawk a a chhan chu rilṭam deuh chuan in diet a har insum a har chuvang chuan dar hnih dar thum bawr velah khan thingpui leh chhang te ahh rice chau tih vel te kha han ei zawk ta ila puar lutuk si lo khan chaw chak lohna kha kha khan a siam a tlai kan han haw a chaw ei lo hun chho nghal deuh mai a ahh rilṭam lo deuhin chaw kha tikhan kan ei a a hranpa tum phen phawn ngai lo khan awlsam deuhin tikhan a in diet thei a ni. Amaherawhchu ril te lo ṭam reng bik lo a ṭam lo chung a ah dar thum chho vela eitur han lam fo kha chu a lo harsa ve deuh a ṭam lo chung chung a damdawi ang mai a ei luih ang chi kha a lo har vel leh a tikhan eng emaw chang chuan ril ram deuhin kan haw a tihfuh loh chuan kan ei leh teuh a rei tak kan han insum ve deuh phan phan kha ah kan chawk chhe leh thin a tin sa thau ei mite kan lo nih a thau thau kha kan lo duh leh lawih bawk si a ah a ti chauh te kha chu lo eiin lo ti ni la chu a zia zia te pawh kha la awm leh tur kha ania chutiang vel chu a ni a ah. Mahni inhneh hi a lo harsa ber mai an tih hi a lo dik khawp mai. Midang te hi chu tih dan tur tha han inkawh hmuh a han inhrilh te hi chu a theih mai a. Mahni ber hi in control a lo har em em mai hi a lo ni. Helai khua hi Bawngva khua a nia ah Mamit peng atang khan Mamit khaw luh hma khan he lampang kawng hi peng a a chung lamah Mamit kawng a chho va Mamit peng atanga khaw loh hnai ber a ni a Bawngva a khua hi lian vak lo a ni. Ramhlun south atang khan dar khat rik hma hretin kan chhuak a hun thar lei tla hniam ah kan han in nghak khawm leh a motor a kal te kan lo nghak chhuak a rawpui chhip ah thingpui in in kan chawl bawk a a bak chu kan la chawl leh rih lo va tunah hian dar li leh chanve minute sawm in a pel a dar li leh minute sawmli. Sawi tawng khan ka hnungah sawn kan unaupa in Maman Thunderbird in mi rawn zui a kawng chhia kan speed a in san hleih deuh hlek thin a tlan dun si in tlan san daih kha a ni mang si lo a kan in nghak zel a ti hian ah ka speed pangngai ai chuan ka tlang muang ka tlan muang viau a ni. Heng lampang chu phai khawlum chet ve deuh a oil palm hi an ngah viau mai a an sum hnar lian tak te pawh a ni rinawm a ni a rawn bei khu viau mai a. Oil palm kung hi thenkhat hi chu a lian ve khawp mai a. Dar lak lei ni awm tak a ni helai hi dar lak khua a ni ve leh thung a a khaw hming te hi chu ka hriatna rei tawh a ka hre lar ang reng a amaherawh chu a khua tak kal erawh hi chu khat khawp mai a lockdown bawr lai khan vawi khat chu ahh tuidam kan kalin ka tlan tlang tawh a motor khalhin chu chu a ni deuh mai a a bak chu he khawi ka la hmu leh lo a ahh an hming hi chu a khaw hming hrim hrim hi chu ka hriatna rei tawh a ni khawthleng hi a rem ang phian a a khua hi a nawm hmel phian mai. Mahsela a hmun hi a hniam deuh tawh a a phai chet ve deuh hlek a chuvang chuan ahh a lum viau ang tih a rin theih a ni. Vairengte lam nen boruak a inthlau tam pui lo mai thei a ni. Inchhunga tawm tawm aiin pawna heti han tei chhuah vel hi nuam an ti zawk ve te pawh a ni mai thei a khawlaiah hei an tei siau siau mai a ahh a nawm hmel phian mai an khua. Vawiinah hian drone ka keng ve a ka la phawrh miah lo a khua hi a thim hnai chu a ni deuh mai tawh bawk si a mahni a kal ka ni lo a in zui kan nia chuvang chuanin duh duh a dena han tih kual vel kha remchang teh teuh bik lo deuh a keimah kal chu ni ila ka ding deuh sek tawhin ka ring a tihian drone te pawh ka phawrh tawh ngeiin ka ring a tunah rih chuanin ka la phawrh miah lo mai a phawrh loh hian an thleng nge nge dawn te pawh ang riau mai. Tunah hian tlai dar nga leh minute 24 a ni a tuidam peng chho kan tlan a tuidam kan lut tep tawh a ni. Tuidam khaw chanchin ka han hrilh teh ang che. Tuidam khaw min put chhan hi tuina lungawi tlak leh dam nuam ta a nei vang. A ni ber sawi dan tlangpui pakhata chuan han lai hian helai hmun hi rang vak leh zual khawm. Kalten chawlhmun a tak nan lo mang thin a chuti laia an tuin tur hmun tuina pe tu lui te chu a tui a thianghlimin a luang dam diai a ramsa leh mihring te tan a chawl Hadamna hun nuam leh tui thlum tak a ni avangin tuidam tin an lo hre lar ta a ni. He khuai ko hlui tak a ni a, British hun lai vel daih tawh kha lo thawk thleng tawh tur a ngai a ni. Mizoram tul chhung buai Mah leh a hnu lama te kho dang nen inkawm khawmin Tun thleng hian Mamit District chhung. tak a ni chawta a ni. Mizoram har tlang lama khaw tam tak hian Sailo Lalte an nei tlangpui a tui dang. Ram che vel phei hi chu tlangval huaisen leh Lal tha za tak tak ten an lo awp thin a ni. Amaherawhchu sorkar chhinchhiahna chiang tak leh tual chung thu ziak tluang tlama Lal hmasa ber hming hi a bo deuh a.